Sang khawp mai hi. Kawi hriak an uai thla dawn a ni. Lengkir kha kan hel anga lengkir pahnihna te kan zu en anga Elephant Falls aia ropui kan en dawn a ni vawiin hian. Aw an chhukna tur hi la sang khawp mai la thui khawp mai a sang veh veh tak a ni saw lai saw leng kir kha a nia ngai kha lo kha fak te in en khan nge har hmel viau em aw kha ta pangah khan kan phei dawn a maw kan kan phei leh daih dawn e i duh em han en vang vang la huphurh lo maw a tha aw helai hi kawr te a ni a fur lai chuan tui khawh thla ve seng seng thin a ti hian a mawi em em thin a ni tinah fur ruah tui tam deuh hunah thla te kan zul a dawn nia ka leng kir thuh ruk a nih hi awi thlak leh a ni mai a. Ka ke tang alawm le thi hrit khawp in tin a lo maw aw a nal khawp mai a hei leng kir hnuai kha kan thleng tla tawh a ni hi nuam khawp mai in bu thiam em aw. Aw nuam tak a ni khi lai hi thi thi pawh tam ve khawp mai hei hnim hnai hi nen ula hei he hlap hlap mai ni helai sang ve reuh khawp mai a khi lai hi ni hei ai sang hi a thlangah huan a awm a kan kal leh ang. Aw thlang kan kal leh dawn a ni Aisang a la awm a. Chumi thlang leh ah pawh chuan a lo awm a, amaherawh chu vawiinah chuan haw lehna tur nen kan thleng thla tawh dawn lo a ni. Kan kal tawh lo anga kan hah lutuk palh ang tih te a hlawm a. An ni hi Durtlang a la haw chho tur te an nih vangin hun hman rei lutuk kha fuh lo thei a, chuvang chuan an kal thui lutuk lo ang vawiinah chuan. Aw an thleng thla leh tep a hei. A inhlat lo a lo in hmu thiam em aw lai sang tha tai tai khawp mai a. Wow wow wow. Kan tak thui ngam meuh lo ni. A hmun sang thei kan dinna te rah chim hi la awm thin a. Hlauhawm tak a ni kan rap chim mai ang tih hi hlauhawm thin a hei toh lawt va toh lawt hi an ring zo lo a ni a in dem theih pawh lo an ring lo a toh lawt hi ta tak a ni chu bon tak a ni bon tak kual kung mai helai hi nuam khawp mai. A lak hlei thei pawh lo hlim awm bawk si chu Ngai hmu thiam mai maw Aw in hmuh thiam loh chuan tih ngaihna awm lo. Drone kan nei lo a, hei a nu la thla kan la a ni. A fak te pawh duh chu sama thlalak a har khawp mai. Sangtei tui lutuk aw lehlam bang atang chuan han en ula in hrethiam mai ang chu maw. Lak buai har ve khawp mai. Ti tak tak theih lo ni. Helai hi puk kual kung thin a ni a, marawh chu lung saw tla vak mai a, khu khu laiin hmuh ang khuan khu lai khuan a awm huk mai a, ih lung awm huk mai a ni khu lai khuan puk a puk kual chung lam tla thla a ni a, tun hma chuanin hengah hianin a lang sang leh zual a. Chu chu kan hmuh thiam dan tur a ni mai awm e. Sawi fiah vak theih pawh a ni lo. Nupui fana ten ngaihawm rum rum mai lo la. I thau nge aw zu chhar theih awm lo ania. A ka awm peih tawh lo kei chu ka awmna ah hian maw hei ka awmna lai hi en ula camera kan let ding ang a hei chuan ka awm peih tawh lo a nuam miah lo helai awm hi maw khu tho vuk mai ni en ula chungah chuanin chungah chuanin a ka saw lo ka kal dawn. Aw, chawi vat vat te ka duh. Potassium hniam nghal kawk kawk mai lo. Aw helai kan chho leh dawn a, helai tuikhawh tla te pawh hi mawi khawp mai nuam, nuam reuh tak a ni. Chho leng a, chuanin khi tah rawng kan bawl ang a, chaw te kan ei chan ang. Tui ta ding anga hei filter filter kan thleng a hei kan thun anga chuanin hei a filter tak chu ni. A inchhir ka pawih nung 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 nung. Tui filter awm em ania in chuang lo. En chhin anga hei tui tui nu deuh kha hei a rawn fim chhuak nghal vek a ni hei a fim kak mai a ni. Fim nghal pawp mai. Tui lutuk hemi hemi in a rawn filter hnu hi chuanin hemi hei ih tuna enge tui an zawrh thin ho ang tui rim rim tui deuh ang hi tui pangai rim ang hi a rawn nam chhuak nghal vek a. Chutiang khawp chuan a tha ni a awlsam em em a, a hranpa tui pai teuh loin hemi in neih chuanin in kalna hmun apiangah khanin tui thianghlim kha in char char thei dawn tihna a ni chu. Wow! Awlsam khawp mai. Tha ve. Nice ve. 750 vel ni nia. Khat lo. 750. 9 Kut kan sil bawk a, kan in bawk a ni chu. Ami tak hi chu ka keima zun a ni. A zun a filter tha khawp mai a. Zing lo rara. Zo lo rara. Ka thawk a ka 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 zuk haw lut thuk deuh a. Oats kan chiah a chuanin purun vel kan zai tawh a sausage kan hem leh ang a umm hei kan hem tur tui dawn khawp mai meiah kan rawh dawn lo a a lingah. A hem a kan hem hmin dawn avangin tunah huanin tikhuan mei kan chhem phawt a, thing tak kan tuah a, chuanin a lingah khan kan rawh dawn a ni. Tui dawn khawp mai, chuan tui te pawh kan cheng dawn kan tih kha chu. Ni la sa tha khawp mai a dar khat leh chuan ri vel niin ka hria tunah hian dar hnih maw e aw dar hnih a lo ri ve tawh a ei leh in kan peih tep a sausage chhemna tur kan buatsaih mek a tumbu a han rawh tel dawn bawk a ni hei duain kan ei hnem ang tih hlauhawm khawp mai haw leh tur kan nia chho kal tur kan la nia. Chawhmeh tur a hmin tep tawh a hei. Bial hnai tawh a hlawm nasa. An ril ṭam deuh tawh nge mawni. Kan vil sup sup mai a nuam khawp mai hei. Kan ei tep. Nasa tawh mai. Aw kan ei ṭan ang. Tumbu hi. Aw hei tumbu pawh hmin tawh a sausage pawh hmin tawh a hei. Kan ei vel ṭan dawn ni. A va han nuam dawn tak. Tui dawn khawp mai ka rei ka rei ni mai tui ve tui dawn lutuk tui dawn lutuk aw ni ni tla tawh a chaw kan ei puar tawh a tui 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 chen kan chak sia a cheng leh lawk dawn a ni hei a vawt dawn khawp mai. Helai ni hi thuk a thuk tha pang pang bawk a kan cheng ang. A vawt lutuk! Ayo! Oi! Vawt lutuk! A vawt lutuk a vawt lutuk a vawt lutuk. Cheng dawn e! À! Vawt tak a ni, vawt tak! Aw perfect te a lo chhuk thla ve a hei. Khai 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 kan cheng dawn kan cheng dawn a vak khawp mai ni tlak nu tui han chen chu Khawlai nga thuk lo lai Khalai ha lai chu thuk a chuan khalai kha engtin nge a thei mai thei ni Aw chhuak dawn e hei khalai chu aw hei tian lung a awm lung a awm tian hei Come on come on come on Therapy Therapy Lo thuk zek e. A vawt bawk se ka buai tep alawm. Hei hi chu hnaih vak lo lo maw. Hi current a a in bawk lut ve deuh. An ding teh tikhan. An tawlh vel a. Kha hei helai chu hei a thuk khawp mai a maw kan rap pha lo ni. A thuk tak a ni. A thuk mah mah ni kha A kuang a ding em mai ve a kan rawn ri ve khawp a ni. Kan mu ang e thak te. Nuam tak a ni nuam tak nuam tak nuam tak aw kan inpeih fel a kan haw chho ang a nuam khawp mai vawiin chu lim chho leh fua fua dawn a ni next ah hmun dangah kal te kan rawt a hei kan kal leh thei turah te pawh ngai ila tha nge tunah hian li leh chanve dawn a. Chuanin Kilometer 10 Kilometer 10 point point 50 pakua an kal tawh a ni vaini hian khutah Nghaltan tang khan dar zanga kan chhuah kha. Chan ve a vai kan kal lam atangin darkar hnih leh minute 13 kan hmang a ni hi. Khut atang kan chhoh atangin maw? Kan chhuk. Chhuk leh chhoh hun kan hmang rei lo khawp mai. Kan kal chak bawk a. An fit khawp mai fak te pawh pui rem rem tak a ni dam a ka zui zo lo tep zawk a ni ka hah khawp mai kei chu an fit rem rem khawp mai an chho zel ang hei kawng pangai kan chhuak chho leh tawh a vawiin ang hanin kan thil ei hrim hrim te a tam lo a marawh chu taksa tan a tha tiang ang. Enge pre workout tih te leh enge kan in kha pakhat kha. Ya intra. Intra aw khang vel kha. Kha chu keimahni own own experience tak tak hei u dam a nen maw. Kha kha enge an mahni hian han sawi fiah ve hrim hrim sel ang an duh a. Ram kan kal te tiang ang tlem a kan hah dawn chuan ei leh in kha kan in keng deuh teuh thin a ni. Ril tram chauh te kan hlau a. Amaherawhchu vawiin hianin kan ei leh in engkim video kan rawn ti lang tawh a. Khatah khanin kan kal lama kan thil in te kha tih ang chi kha a that zia kha ih tu keimah ngei pawn ka vawi khat tihna a ni a, ka experience vawi khatna a ni a, a tha ka ti khawp mai kei pawn an ni khan khang kan thil in ang chi te kha min han hrilh fiah sak sela a tha nge. A hei kan water bag ah hian water bag a water bag hei liter liter hnih deuh vek ah hian electrolyte drinks kan siam a sport drinks lei chawp tur chu a awm tho mahse kan lei chawp lem lo a keimahni kan siam a khawizu te orange juice te leh sodium te kha kan pawlh ta phosphorus tih te khang kha. Kal nasat a rei anga kan kal nasat dawn darkar thum darkar li darkar nga chho vel darkar thum chung lam ahh kan taksa hi kan sawi zawi dawn anih chuan khang kha ngai thin a nih loh chuan kan tihrawl te kan ruh chuk tuah te kha ahh hliam a awm duh em em mai a khami zu veng zel tur khan darkar tin ang vel hian eh potassium pawh ahh a thiam sawi dan chuan hundred to hundred 200 mg vel hi. Ih loss char char ang kan ni a, kha kha ih kan va maintain dawn chuan 200 atanga 400 vel kha kan lak luh ve zel loh kha chuan kan hmang zo char char avang khan khami tur khan electrolyte drinks kha kan siam chawp ta. Chuan ah khutah ah oats kan ei bawk a, kha chu carbohydrates atan khan carbs atan fuel kan tui hman ber atan khan carbs kha kan ngai pawimawh ber a. Kan hman nasat a nia, a dawtah chuan fats a nia, tawpah protein ang kha lo ni ta se. Ih kan haw lamah pre workout kan ei leh beta lamin ho kha chuan leh khatiang a vitamin C tih vel inchawhpawlh ho kha kan han ei leh a, chu chuan tihrawl kha ih a kick start tha leh a, kan tlan haw ta pur pur mai ni chu a nuam ang reng khawp mai. Leh experience kan expert kan ni lem lo a. Amaherawh chu hei exer kan la nasa a, keimahni hian eng eng emaw hi kan experience ve nasa tawh a, rice ei nghek emaw alu dal tih nghek ai kha chuan oats te khatiang lo ei zeuh te keipawh tukin zingah ka kal dawnin oats ka ei a, scoop hnih vel ka ei a, chuan arsa tlem te ka ei bawk a, chuan protein supplement hei supplement dawra an zawrh ang chi hi ka in a, chu zawng chu ka ei a. Chuan darkar li, darkar ruk vel bawr engmah ei loin kan han uak ta char char a nia, trekking kan han nei ta char char a nia, mahse keimah engmah rilṭamna leh khatiang vel awm miah loin leh kan sawi ang khan hei a hnunga kan pai kan siam chawp a hi min veng em em a, rilṭam tih leh taksa hah lutuk tur kha min veng lutuk a, chu chuan keimahni pawh min ti chak tha a. Chu chu keimahni, keimahni experience kan lo neih ve atanga kan tih kan siam a nia, chu chu keini pawh hian kan ring tawk khawp mai a hei, tunah pawh hah lutuk loin, chau chhe miah loin kilometer 10 chuang kha kawng chhuk chho hlir a lui dungah kan zawh a, a bik takin kan pahnih phei hi chuan kan kal ngai lo a, tun kum hi kan vawi khat kalna a ni hial ang tih vel a ni a. Kum sawm, kum sawm, kum sawm hma lamah khan kan kal lo hrim hrim. Aw aw, thangkhat lian vel bawr chu lui dungah kan kal tawh lo a ni. Marawh chu kan vawi khat kal lehna chet sual pawh awm loin leh taksa hah lutuk awm miah loin tiang hi kan thleng thei a. An ni pahnih ka fak ve duh hrim hrim na chhan chu hei ti hian an pahnih hianin Durtlang an awm a, in inhnaih ten an awm a, exer hi an la dun nasa khawp mai a, theih tawp an chhuah thin a. Ih keimah pawh hi enge pressure min pe thin a ni. An ni pahnih phur lutuk leh taima lutuk avang hian chuvang chuan an entawn tlak khawp mai. Vawinia pawh kan kan haw chho kha chu ih zep loh chuanin keimah hrim hrimah chuan khatiang speed khan lui dungah ka kal ngai lo hrim hrim a ni. Ih ka chau ve lek lek khulaia ih a infinna laiah pawh chawl ang u ka tih kha. Ka laiah chuan tlemin hei ka tih ngai loh lutuk a nih vang khan ka chau ve tep a ni. Chho bawk si chang leh Khamah kan lawn a, nal bawk si, tha thlah theih miah loh a ni. Kan pace kan pace a sang hret a ni chu tawrh a, kan lo ngaihtuah. Khalai kha kan electrolytes in vel leh khang pre workout in kha that ve na chu rei lo te kan thut khan kan in recover leh zel kha taksa kha lo insiam rem a kan kal leh exer la ngai lo ka ni lo a, exer lak hi nuam ka ti ka la reng a ni amaherawh chu. An ni zun taf a, tin thla hmasa kha tlemin ka buai deuh a, thla khat deuh tawp kha regular in exer ka la thei lo ta, ka workout thei lo hrim hrim tluk a ni ta a ni. Vawiin kan kalna dawn avang hianin kar khat ang vel chiah chiah kha workout ka nei leh hman hram a, amaherawh chu ka la ka fit loh dan kha a zahpui awm loh. Fit khawp mai, kal thang. Ka la fit viau tho ka ti, a nuam ka ti khawp mai, vawiin hi a hlawk thlak bawk a, tiang programme hi kan rawn nei zeuh zeuh ang a. I kal chak mah mah thin duh a in a fit khawp mai. He kan kan fit telh telh dawn a tin i kum thar lamah te phei chuanin scholarship te pawh kal kan tum a ni hmun dang te pawh kal kan tum a ke in tikhan kan inbuatsaih na zel a ni a. I hriselna lamah hianin i incho chhuak thar zel ang u tih kha vawinia kan hun hman ina a tum ber pawh a ni a. I ruihtheih thil emaw zuk leh hmuam emaw. a in tlak ral mai mai loh hian kan hun awl a mu chunga phone khawih mai mai lovin hriselna lam i ngai pawimawh ila tih tih kha vawiin ah pawh mite entawn turin engmah ni lo chuin kan han ti ve rawi a ni. Chu chu keimahni kha taksa ih insawi zawina kawngah te taksa vawn thianghlim kawngah te tan la zel ta ila a tha ang e. Thil tui ei lovin thil hrisel lo ei thin dawn nia. Like and subscribe. Pawimawh lutuk.